Awle, thlirtu zawng zawng te in zava in chibai vek ule. Tun tum kan video ah chuanin a Mizo te min ti hming tha em em thin tu Mizo footballer hming thang tak mai LZ a chhangte Lallawmzuala chhangte ina Mizoram Youth Festival a a thusawina a testimony sawina hi kan rawn dah chhuak dawn a, a mittui te hial a tla a, video hi a tawp thlengin lo thlir ula hlawkna leh He a testimony atanga inhmuhchhuahna leh harhtharna in lo chan ve ngei theih nan duhsakna ka hlan vek cheu ni sela, video hi a tawp thlengin lo thlir ula, a testimony ngaihnawm tak mai hi a hlawkpui thlakin a ngaihthlak nawm viau a nia, video hi tawp thlengin in lo thlir theuh dawn nia. Lo lawm teng hetah hian LZ lo kal phei la aw. Mipui hma takah hian ding ang helaiah hian tiraw. LZ engtin nge Mizoram i lo haw? Nimin piah Piah leh khan in ka hria. Aih nimin piah piah leh maw? Youth Festival te pawh ni leh hei i kumin bik hi i tum khat rawn kalna nge? Aw, tum khat rawn kalna. Tum dangah te i lo kal tawh em Youth Festival hi? Kan awm lai a nih thin lo vangin ka la rawn kal chiah lo hei ka vawi khat rawn chhim na a ni. A van hlu em? A nih chuan i vawi khat rawn chhim na ah hianin Youth Festival rawn chhim tu hei la mual khat vek a thu te leh YouTube lama min lo thlir tu te hi Youth Festival chibai min han buk sak la tiraw? Aw, Mizoram Youth Festival lo chhimtu te, YouTube lama lo entu, TV lama lo entu zawng zawng te in zavaiin tho leh Isua Krista hmingin chibai ka buk vek a cheu. Helaiah hian hei mipa naupang te pawh hi in thu a, LZ hi kan hre vek ang tiraw? Aw, zanin chu amah a thu sawi lo hianin interview tawi te ka nei ang a, hemi zawhah hianin zai thiam kan sawm chhunzawm leh nghal ang a, LZ hi hei kan hriat angin Pathian thu duh em em, Pathian duh em em, a theih tawk a Pathian ring mi a ni tih kan hria a. Hmun hrang hranga a interview leh a thusawi ah te pawh kan lo hre tawh thin a. Tin, a lo haw remchan apiang hi chuan thalai rawngbawlna ah te pawh hian sawm hlawh ber te zinga mi a ni a. Zan ina kan lo kalkhawmna leh kan hemi Youth Festival chhimtu te tan pawh pawimawh em em leh kan au hla te zinga pakhat Mipat hmeichhiatna hi nupa kar chauh a hman tur kan tih kha. Hemi chungchang pawh LZ hi a veitu te zinga mi niin ka hria. Chumi piah lamah chuan LZ hei enge niang, nangmah hianin i eizawnna kawngah hian i tluang reng bikin ka ring lo a. Harsatna hrang hrang han hnual ngawih ngawih chang te tin in chet that loh chang te phei chuan tiraw selna tam tak te pawh i tawk ve thin ngeiin ka ring. Chungah chuanin i nunah hian Pathian hi eng ang chiah pawimawh nge a ni tih kha khawngaihin nangmah testimony tang pawhin min share thei ngem? Aw ni e, zawhna pawimawh tak anin ka hria a, mipat hmeichhiatna chungchang hi kan fel bik e, kan tha bik e kan ti miah lo a, keini pawh chak lohna tam tak nei kan ni a, e amaherawh chu ni e, ringtu rawn kal khawm te kan ni a, chuvang chuanin mipat hmeichhiatna hi Bible ah chuan nupa inkar a chauh hman tur a ni a, chumi mai piah lamah chuan Isua Krista ngei pawhin Mathai bung 15 chang sang pakua khan inngaih chungchang te kha a sawi ta a. Sap tawng kam han sap tawng han haw ve khang lang ila, inngaih tih kha a sap tawng chuanin sexual immorality a ni a. Tirhkoh Paula te pawh khanin Korinth thawnah te, Galatia lehkha thawn a thawnnaah te a lo sawi bawk a, inngaih chungchang hi a tawng bul lamah chuan han ti ve khang lang ila, Porneia tia Greek tawng chuan chu chu nupa inkar ni lova sex hrim hrima hi mipa mipa an ni emaw hmeichhia hmeichhia nupa inkar ni lo inngaizawng pawh a tel vek a nih chu inzuar te pawh a niang chu. Chung nupa inkar ni lova sex chu Bible chuan sual a ti a ni. Chuvang chuanin ringtu rawn kal khawm te hianin sex hi nupa inkar chauh a hman tur a ni tih hi hre thar ila ka duh khawp mai. Chumi mai piah lamah chuan ngaihzawng zawn chungchangah te pawh ngaihzawng nei rawn kal te pawh kan awm ang, kan kawppui nena pawh rawn kal te pawh kan awm maithei. Chung angah pawh chuan Kawppui te pawh hi fimkhur takin thlang ila Pathian dah pawimawh thin mi, mipa lam a ni emaw hmeichhe lam pawh ni sela hetiang mi kha kan thlan thiam a pawimawh hle in ka hria. Aw chu chu rawh se. Chuan ka zawhna pakhat i hnual chang te a Pathian nangmah a ah pawh eng ang chiah pawimawh nge tih kha. Ni e, Pathian khawngaihna zarah hetiang ang dinhmun ka han thleng thei hi a ropui ka ti a. Mihring lam ka in en chuanin kei chu engmah ka ni lo a, hei min hmuh ang hian ka bula ding pawh hi kan inchen vel chiah chiah a, chutiang vel chu ni a, amaherawh chu Pathian khawngaihna a hruaina leh awmpuina avang liau liau a hetiang dinhmun thleng thei hi ka ni a. Chutih lai kar chuan harsatna te, beidawn rum rum chang te, hnual rawk rawk chang te pawh a awm ve thin a ni. Nimahsela, min hnem thintu leh min tichak thar fo thintu chu Pathian ral khat atanga min en liam mai mai tu ni lo, ka ṭahna min ṭahpui, ka harsatna min tuarpuitu, ka harsatna tel ve Pathian ka neih hi ka inhnemna ber leh min tichak thar ber ṭhintu a ni. A van ropui em? A nih leh hei i eizawnna hi football Mizoram pawnah te inkhel a tin India ram han chhuahsan lawp lawp chang te awm a, i khelhpui te tin i thian te ngei pawh hi a tam zawk chu ring lo mi kan tih te an lo ni tlangpui a, heng karah hian Isua ringtu nihna lantir rinawm taka Kristian i nihna lantir han vawn tlat hi harsa tih chang i nei em? Tehreng mai nia football chu kan hre theuh ang a, tam zawkin. Khelh loh chang te lo awm a, tin, khelh that reng loh chang te pawh lo awm thin a ni. Nimahsela, chung zawng zawng ai pawha a har mah emaw chu aw ka tih thin chu ringtu nihna lantir hi niin ka hria a, a chhan chu i sawi ang khan ringlo mite bulah kan awm tam em em a, nun hi a zalen em em a, ka duh duh pawh ti mai la engmahin Tumah khan an kher lo a ni. Chhungte hmuh phak lo, kohhran hruaitu te, khawtlang hruaitu hmuh phak lo ah kan awm a ni. Nun hi a zalen em em mai a. Nimahsela, chumi hunah pawh insum thei a, Pathian ṭih tlat, Pathian duhtu te hi Pathian hianin a lo kalsan ngai loh zia hi chiang takin ka hmu chiangin ka hria. Ka nunah pawh hian chak lo chung chung leh tling lo tak chunga a hnung ka lo zui ve ṭhin a hianin a rinawm zia leh ka tana A awm thin zia hi min hmuh tir leh thin. Chu chu khelmual chhungah leh khelmual pawnah pawh chiang takin ka hmu thin a ni. A van ropui em? Tichuan LZ a a ropui tak zet a. A tawp nan Mizoram Youth Festival Sangni 25 a tawp zan chhimtu zawng zawng te leh YouTube lama min thlirtu te hnena thuchah duh i neih kha min sawisak leh la tiraw? Aw, Mizo te hi kan value system hi Kan en fiah ngai ve deuhin kan lo hre ve a. Blaise Pascal kha kan hriam ka hre lova, inventor, physicist, mathematician ropui lutuk leh Christian philosopher a ni a. Chu pa kam chhuak chuan ti hian a lo sawi a, Isua Krista kaltlanga inpuang chhuak, Siamtu Pathian chauhina a luah khat eih. Thil dang engmahina a luah kha thei lo. Mi zawng zawng thinlungah hian hmun ruak a awm a ni, a lo ti a. Chu hmun ruak chu sum leh pai te, nula tlangvalna te, zu leh drugs te, Muslim pathian emaw Hindu pathian emaw ten an luah khat thei lo. A luah khat thei chu chu Lal Isua Krista chauh hi a ni tih kha kan sawi duh a. Chuvang chuan kan nunah, kan mimal nunah, kan khawtlang, kan chhungkua, kan kohhranah Isua Krista hi value sang ber kan pek phawt chuan lungpui chunga in sak ang khan ringtute hi kan ding nghet tlat dawn a lo ni. Lalpan malsawm rawh se. Kan va lawm tak em LZ atan kut in veng leh tiang LZ a chhangte kan lawm tak zet e aa. Awle, tunah chuanin LZ chhangte tho ina fuihna thuchah ropui tak mai a sawi hi ngaihthlak chhunzawm zel ang aw. A kun lawk ang aw. Chung ber kan Pathian ropuina te, chawimawina te, thil tih theihna te, hnehna te, lalna te i ta a ni a. Nangin engkim i siam a i duh avanga lo awm leh siam te ni si a. Chung ang, chutiang ang Pathian ropui leh thil ti thei engkim siamtu Pathian kan neih che avangin lawmthu kan hrilh che a ni. Vawiinah hian Lalpa hei Farm Veng GKP Unit te nen fellowship hun nuam tak mai hmang ho theiin min siam a lawmthu kan hrilh che a. Mihring lama kan inpuahchahna te a beitham hle a, Lalpa nimahsela nang lo chel a, i thlarau thianghlim chu lo zalen sela. Nangin helai hmun en lalna rawn chang ang che. Mihring lam, pawn lam leh chhung lama min tibuai thei kawng hrang hrang, Setana hnathawh awm thei zawng zawng chu Isua Krista hmingin kan do dal e. Lalpa, nang lo lal ber ang che. I kut thianghlimah ka inkawl tir e. Chung chu i Fapa Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin ka rawn dil e. Amen. Aw. Aw hmasain vawiin hun tha tak min petu tho leh Isua Krista hmingin helai hmuna rawn kal zawng zawng te chibai ka buk cheu a. Hei vawiin ah farm veng 3KP unit a kan hruaitute duhsakna changin hun kan hmang ho thei tur hi ka lawm hle mai a. Thenkhat chuanin engvanga lo ding chhuak ve ngawt nge te pawh min ti maithei a. I Sunday te hi ka inkhawm khat si a, khu lamah Sunday ah te hian training a awm zel si a, ka inkhawm khat viau a, kan veng lamah pawh min hmu khat viau ang a, khu lamah pawh MME lamah kan inhmang ve thin a, chutah pawh chuanin inkhawmna hun mumal hi kan nei thei thin lo a ni. I football en ngai lo tan phei chuanin mite pawh kha inhre kher lo mai thei a, a awm viau a, tumah kha a indem awm lo va, chu hman deuh khan Ka nute an thian zahoin an leng chhuak a, an thiante leh chhawng kha hmu turin an chhuak a ni. An thiante khanin an ka nu thiannute chhuahpui hnenah khanin ka nu kha a introduce a, hei hi ei Lallianzuala chhangte nu nia i lo inhmelhriat ve ro khan ti an thiante khanin an lo la hre lo nasa kha ni tur a ni. Hek Lallianzuala zaithiam kha maw an lo ti ka tiang vel kha ania, a hre lo tan leh a ngaihven lo tan kha chuan a inhriat loh theih lutuk ania kha kha Pathianin hun tha tak mai min ruat sak a, vawiin hi kan phui sui hle mai a, ka rin dan chuanin an rawn kal ang mi 30 40 vel nen an ti leuh leuh ang chu tihna kha laiin hei kan kohhran hruaitu te leh Junior TKP te leh midang te pawh in rawn tel thei a. An lawm em em mai a, khelmual chhunga ka lut tura kan zam loh thin tehlul nen vawiin ka rawn ding chhuak tur chu a nervous ve deuh hlek a, amaherawh chu Pathianin min awmpui ang. Vawiinah hei projector nena han tih rup kha ka chak a, amaherawh chu hun ka nei ngang lo va, khu lama kan inkhelhna te leh thil hrang hrang kha en tur kha han chhawp chhuah cheu ka chak a, amaherawh chu ni dangah hun remchang zawk la awm turah ngai ta ila. Ni e, hei vawiinah kan hotute duhsakna ka chang thei hi ka lawm em em mai a, tawngtaina nena milo ngaihthlak sak turin i kan sawm duh cheu a, i vawiin nia ka ka thu rawn sawi tur hi ka la sawi chhuak tam lo em em mai a, social media lamah phei chuanin ah a lar lo khawp ang. Vawikhat ka sawi tawh em aw ka hre lo a, Mumbai ka awm lai khan Mumbai Mizo inkhawmna i a thar viau dawn a ni. Chuvang chuanin in la hriat loh pawh kha tam turah ngai ta ila, nichina ka rawn chhoh ka rawn luh lai pawh khanin hei ka inpuahchahna lehkha pawh ila lum vut vut a, chutiang vel chuanin thar lam viau turah ngai ang. Umm. Pathian thu chhiarin i lo ngaithla ang aw. Kolossa bung thum chang 23 tanga 24 tunlaia ka ngaih pawimawh em em mai leh kum 2022 kuma ka Bible chang inhnana kha a ni a. Bawihte u, tisa inhotute thu hi engkimah zawm rawh u. Mihring tilawmtute mai anga mit rawngbawl lovin thinlung sakhat pu a Lalpa ṭih dek chungin zawm rawh u. A rulhna roluah tur chu Lalpa hnen ata in hmu dawn tih hriain, in tih apiang chu mihring tan anga ti lovin, Lalpa tan anga ti zawkin, chak takin ti rawh u, Lalpa Krista rawng in bawl a nih hi, a ti a. Helaiah hianin bawi tu hma khang hun lai, first century hun laia bawi nihna leh dinhmun kha tlem kan sawi zau hlek ang a. Bawi a tih hi Greek tawng chuan doulos tih a ni a. Chumi awmzia chu midangte thuhnuai a awm tihna kha a ni mai a, tunlai tawngkamah chuan sal tia tawngkam kan hriat, bawi tia tawngkam kan hriat te nen pawh khan a inang reng a ni. Paula te hun laia sal, bawi kan tih kha amaherawh chu tunlaia sal kan hriat dan nen khanin hetah tunlaiah chuan sal chu miin an vuak a, duh duh an chhiahhlawh khatiang ang khan kan ngai deuh a, amaherawh chu Paula te hun lai a sal kan hriat kha chu khatiang kha a ni lova. Bawi, khang hun laia bawi kha chu inchhungkhawra mi pawimawh tak, duh ang anga hman theih, amaherawh chu in neitute anga thil engkim ti ve thei lo, a thuneihna famkim nei ve chiah si lo te khan ni. Chu chu hei tunlai kan modern day work context ah pawh hian ei a inang reng a, i officer hna te khang hun laia bawi officer hna thawk te khan a awm a ni. Chutiang chuan. I hnathawktu leh a pu inkar sawina nen a inang reng a, chumi awmzia chu office a hnathawk a eizawng te, nitin a inhlawhfa a eizawng te pawn tel vek a, keini ho pawh kha kan tel vek a nih chu. Paula khan Pathian rawng inbawl a ni a tih te kha missionary emaw, pastor emaw, eh kohhran upa emaw an ni kher lo a, amaherawh chu Kolossa khua bawi te a hmuh khan Lalpa Krista rawng inbawl a nih hi a ti a, full time a rawngbâwl hi ah Rawngbawlna dik tak a ni e, a ti kher lo va, mahse, an pute tana an hnathawk lai Paula'n a hmuh khan bawihte kha Krista rawng inbawl a ni. Chuvang chuan, Lalpa tan ang in ti rawh u, a ti ni. Nichina ka thu Bible chang rawn chhiar kha kum 2000 china ka sawi ang khan kum 2022 a resolution chang innghahna atana ka hman kha a ni a. Hei Pathianin mi zawng zawng hi talent min pe vek a, thiamna min pe vek a. I sap tawng kha a kei sap tawng thiam lo deuh hianin a thumal ang kha ka rawn zep ve zeuh zeuh dawn a, min lo hrethiam ula, in hriat thiam vek tur kha a ni tho a. I aw Pathianin talent min pe vek a, min dahna hmun pawhin ang vek lo thenkhat chu keimahni anga football khel mite, business lama kal te, foot doctor, engineer, music lama kal te pawn niang kawng hrang hrangin Pathianin a tam zawk phei chu hei zirlai kan la nia Junior TKP te ka pawh kan awm a, hei vawiin ni ah hianin kan tih apiang hi mahni mawina tur, mahni hamthatna tur emaw, mahni inchawimawi ve na tur atana ti lova Lalpa tan anga Ti ni ila chuanin kan ramah te hianin corruption emaw hlemhletna a duhamna te hi a awm ka ring lo va. Ih Pathian hianin mal min sawm chak zek zek hian ka ring a, ih state dang te ai pawh hianin ih kan lar anga Pathian hianin min awmpui anga state dang aia sangah hian kan awm theih hi ka ring tlat a, amaherawh chu kan hriat theuh angin ih chutiang chu kan la ni tlat lo a, chuvangin hei pawh hi kan inenfiah a ngai hlein ka hria a. Pathian duhzawng hi kan duhzawng a nih tlat chuan a hruaiin kan awm thin a. Kan nunah leh midangte nunah thil ropui tak Pathianin a lan chhuah tir thin a ni. Human rights leader ropui tak Martin Luther King-a khanin Junior-a khan a sawi, a thusawi Doctor Kel Biak Chungnunga'n heti hian a rawn let a. Tual phiat faitu ni tura kohna dawngtu chuan Michelangelo-a'n lem a ziak ang leh Beethoven-a'n rimawi a phuah ang leh Shakespeare-a'n hla a phuah ang bawkin uluk takin tual chu a phiat fai thin tur a ni. Van mipui leh lei mipuite meuh pawhin heta hi tual phiat faitu ropui a hna tha taka thawk thin a awm e an tih khawpin tual a phiat fai uluk tur a ni, a rawn ti a. Eng hna nge kan thawk a hre lo a, thenkhat chu a tam zawk chu zirlai kan ni. Mahsela, eng pawh ni se, mite mithmuh a sang emaw, a sang lo emaw, eng hna pawh ni rawh se, Pathian tan anga kan tih a, Pathian ropuina tura kan tih phawt chuan, ama rawng ka bawl a ni ti chunga kan ti nih phawt chuan Pathian hianin Bawi tha leh rinawm i ti tha e, i pu lawmna a lut rawh tih hi kan lawmman tur chu a ni a, Lalpa malsawmna hianin min kiansam, min kiansan lul lo ang tih hi ka sawi duh a. Nikum hmasa aw 22 season khan Chennaiyin FC ka khelh lai i khan a ni a. Ka last season tur a ni a, ka next contract leh tur hi a pawimawh em em a, chuvang chuanin lockdown lai kha nia kan la hriang a, tumah pawn a chhuah theih loh a ni a, ka next contract tur a pawimawh em avangin chawlh lai pawh khanin lockdown lai pawh khan kan veng VLTF te nen tiang khan kan inkawm a, kan indawr a, zingah. Tuma tho hmain dar thum velah ka tho thin a, hei ka nau hian ka nau nen hian kan ti thin a, peih lo chung chung hi ka kai tho tho lui thin a, chang chuan khik thawh te kha a ngai thin a, a peih lo thei khawp mai a. Tichuanin tihian ka nau nen hian mi thawh hmain kan tlan a, mi thawh hma bawk a haw leh kha a ngai a ni, a chhan chu miin min hmuh chuanin ih buaina kha a awm thei a, harsatna kha a awm thei a, ka tiang khanin chawlh lai pawn theih tawp chhuiin DC te tiang khanin A dawr a ngaih leh ka zuk dawr lawp lawp a, a chang leh ground chungchangah hmana tul leh tiang khan ka han dawr a, ka han bia a, tiang khanin min phalsak hlauh a, chuan nitin mai ih tiang khan theih rim takin ka thawk a ni. A chhan chu next season tun ka last season Chennaiyin FC a ka last season tur kha a pawimawh em avangin ih ka chet that kha a ngai a. Ka chet that loh chuan ka value kha a hniam dawn sia, ka khelh that chuan ka value sang a, to takin min lei thei anga hlawh te pawh a ai nasa zawk leh tiang khanin ka sign theih phah dawn a tih ka hriat avang khanin theihtawp tak meuh meuh ka chhuah a, chu mai ni lova Hei, tikhan zing kan tlan haw a, in kawtah kan ti leh a, ei leh in chungchangah ni se, thei ang tawkin Amazon lam atangin ka chah a, chang leh a rawn thleng tlai tiang khan ei leh in pawh hi thei ang tawkin ih khu lama kan ei angin tiang khan tiang thlap thlap khan ka ei a, chang phei chuanin hei ih Ka chhungte bulah pawh hian ka inthlahrung thin khawp mai a, nikhatah vawi sarih vawi riat chuang te eirawng an bawl a ngai zing, an nin chuan ei a, kei ka in breakfast tiang khan an nin chhun thingpui in a kei in lunch ka ei a ngai kha tiang khan a in kal thelh nuai mai a ni, ka chhungte nen pawh hian chaw te hi kan ei ho khat em em mai a ni. Umm ka inthlahrung thin khawp a, amaherawh chu min support a, khatiang khawp khanin eng pawh ni se ih. Hma ka sawn theihna tur a nih chuan tiin theihtawp khan min pui bawk a ni. Tichuan, pre-season kan han tan dawn ta a, kan chhuk thla a, pre-season kan tan a, chumi awmzia chu season i kan khelh hun a intan hma a, inpuahchah lawkna ang a nih chu, khatiang kha kan han tan ta a. Pathian khawngaihna zarah ka inpuahchahna a tha bawk a, ka ei leh in ka taksa, ka fitness engkim a that avangin i coach te duhsak pawh ka hlawh nghal em em a. Tin, match kan han khelh te pawn team chak puitu leh tangkai ber pawl kha ka ni chho ve a nih chu. Tichuan, i pre-season a ka chet that em avangin coach te pawn min duhsak a, tiang khan first eleven ah te pawh season kan tan a, kan khel chho a ni a. Season kan tan chiah khan game li kan khelh kha chuan ka hriat chhuah loh chuan goal khat leh assist vawi khat kha kan nei ve nghal nghe nghe a, i Pathian khawngaihna zarah ka che tha ve em em a, foreigners te ho ai mah mah te khanin i ka che tha chho ve anih chu. Keimah kha a ka fit lutuk nge pawh ka za zek zek a khatiang deuh khan ka awm a, match khelh leh hun next match next match khatiang hlir kha ka ngaihtuah a, tiang khan keimah ka phur ka Conference pawh kha nasa em em a, mahni inring inrin tawkna pawh kha i keimah tawkah ka nei ve em em mai a ni. A chhan chu i midangte aia pre-season lai pawha ka lo thawhrim vang te leh i off-season lai pawha theih ang tawka ka lo in enkawl ve vang khanin keimahah inrin tawkna nasa tak min pe a. Tichuanin season bul pawh kan han tan tha reng a ni a. Amaherawh chu I coach hianin mak deuh mai hianin leh kan khelh chhiat vang ni miah lo hian tum khat chu kan formation kan team khelh dan tactic kha a rawn thlak ta thut mai a, a hma ka khelh ngai loh thinna khan min dah ta thut mai a, tichuan a hma kan formation hman ngai loh thin kha kan hmang bawk a, khatiang a nih kha chuanin khelh ngai lohna lo khelna nahna kha chu Khelh that te kha a lo har a, kan chak lo chho a, kan in draw a, kan chak lo a, tihian kan chak lo chho deuh ta zut zut mai a. A hnuah phei kha chuanin first eleven atang hial te khanin min dah thla a, ka rilru khan a ve em em a, ah vawikhat mai first eleven chang lo tura inngai kha vawi hnih vawi thum mai pawh ni lovin, Kal zela vawi li, vawi nga, vawi ruk, vawi sarih engzah nge ka chiang tawh lo, season tuap Chennai-in ka chhuahsan thleng khanin first ah khat atang khanin ka khel leh tawh lo a, ih ka rilru hi na thei em em mai a, coach hianin pressure min pe reng a, goal i thun a ngai a, ah i thun tam tawh lo hetiang a i tih ngai min tia tactic eh kan analyse thin a kan game re re hi umm ti hianin video kan en thin a, kan en let a, ka ti ka tih dik loh lai ka dih ka tih That lai kha awm tho mahse le ka tih dik loh lai zel kha tiang khan min entir a, ka khelh loh chhuan lam kha min pek kha tum berin ka hria, ka khelh loh chhan chhuan lam kha ih a chhan chu training na hian ka ti chha ngai lo a theih tawp ka chhuah thin a, khang vang te khanin ih min khelh tir duh bawk si lo chhuan lam tur kha zawng ni ber khan ka hria a, ka hre tawh bik lo, a chhan a hrehawm ka tih leh em em na pakhat chu khami season hma Season nga atanga season ruk vel kha engmah khelh loh nei lovin Pathian khawngaihna zarah i kan khel chho ve a, i club ah pawh player pawimawh pawl, duhsak pawl leh senior players te kan ni a, chutih lai kara ah khatianga min han treat ta kha ka rilru hi na ve em em mai a, tin coach te hian a chang phei chuanin engah mah min ngai lo ni mai hian ka hre thin a. Ka value hi tla hniam ta riau khan ka hre thin a, attention training na min pe tam tawk lo va, Nitina coach te leh ka teammate te hmuh pawh hi ka peih thin lo va, a chang chuan lunch te dinner te kha ka room ah ka ei thin a, mahsela chung zawng zawng ai ka rilru tinna tu chu khang off season a ka lo thawh rim ve na te, midang te aia ei leh in lama ka lo insum ve na zawng zawng te, pre season lai pawn ah mi thawh hmain ka tho a gym te ka lo va tia training extra training te ka lo tia khang zawng zawng te kha A thlawn ta em ni? tih kha zawhna hi ka ngah thei khawp mai a. Engvangin nge Lalpa theihtawp ka chhuah ve season off lai pawn kohhranah te pawh aniang chu thlarau nun pawh theihtawpin ka chawm ve a, mi thawh hmain ka tho a, mi mut hnuah pawh tiang khanin Hmasawn ka duh avangin theihtawpin ka tang ve thin sia Lalpa enga ti nge ti hianin ih ka zawt ve fo thin a ni. Ih aw a chang phei chuanin min khelh tir dawn lo tih ka hriat avang hianin training te hi kal hi ka peih lo em em zel mai a. Ih hei ka naute pawh hian an experience ve tho anga chang an la naupang a an la hmachhawn zel tur a nia. Ah. Coach-in attention min pe tam tawk lo va, training na pawh eng angin ti tha mai la, goal hi goal nga pawh thun mai la, ih min dah pawimawh tawk lo tlat mai ni. Kha kha hriatthiam har ka ti a, thenkhat phei chuanin a ka khel dawn chuang lo, ka teammate te ah ngei pawn awm, ka khel dawn chuang lo, ih tih that pu te hma tih that hi engmah awmzia awm lo. Chuvang chuanin a ti hian ti leuh leuh ila season tawpah club dangah chhuak ila an ti a, thenkhat chuan an tih that peih loh phah reng a. Ih, keimah ngei pawh kha senior players ka lo ni ve tawh bawk nen, keimah aia naupang zawk leh experience nei lo zawk an han khel hmuh te khan an lo thiam em em bik bawk si lo a. Kha vang te khanin ka rilru hi nat thei khawp mai a, ah tih ngaihna hi ka hre thin lo keimah hi ka tawt pup Pup zel mai a, ah a mak khawp mai. Harsatna a rawn thlen tak tak hi chuan mah hei mahni induhsakna leh inhmangaihna te, midangte khel lai va duhsak theih lohna te, khakna te khan ka khat a nih chu a hrehawm ka ti em em mai a. Amaherawh chu ka la hriat reng chu khang. Ka khelh loh thin lai te, min duhsak lova coach ten min khelh tir loh lai te, first 11 pawh chang lova ka awm laia a hlu ta lo riau nia ka inhriat lai te, khang zawng zawng hun lai pawh khanin Lalpa ka duh ber che min hruaitu tan ka ti ve fan fan thin a. A chang phei chuan hei match an khelh zawh hianin team in match an khelh zawh hian a tukah hianin players khel lo ho leh tlema naupang deuh leh tha lo deuh ho an thlan chhuah loh ho kha training na te hian kan khel thin a. Mahse, he Bible chang kha ka chang ka innghahna kha training ka kal hma hian ka sawi thin a, tawngtaina ground ka hluh hmain ka tawngtai thin a. Coach ten min duhsak lo mahse, Lalpa lei leh van siamtu, thla leh arsi te an awmna tur hmun a dahtu Pathian hian min duhsak a. Chung zawng zawng heng kan coach te siamtu pawh Pathian heng kan coach te leh heng zawng zawng siamtu Pathian hi ka nei lawm le tiin heng mite tana khel ka ni lo, Lalpa tana khel ka ni tih ka hriat avangin ka theihna zawng zawng hi ka pe thin a ni. Khang min khelh tir duh loh lai te khan zing ka thawh tlai phah ngai lo a, gym ka tih loh phah lo a, kan coach ten min hmu emaw min hmu lo emaw Lalpa tana ti ka nih tlat tawh avangin ka danglam a ngai a. A chhan chu Lal, Lalpa tana khel ka ni. Coach te tana khel ka ni lo. Anmahni in press tuma khel ka ni lo. Kei chu Lalpa tana khel ka ni tih kha ka thupuiah ka hmang ve tlat mai a. Tichuan, nitin training naah pawh min duhsak lo mahse Lalpa i tan i ropuina turin ka khel ang ka ti a. A chang chuanin training te hi mi hmuh loa tap feih feih chunga. A ka khelh chang, ka training chang te hi van tam tak khang hun lai kha. Mahsela chung hun zawng zawng lai pawh chuan Lalpa ka duh ber che min hruaitu tan ka ti a. Ka room a ka hun hman thin dan te kha ka la hre reng mai. Nitin hian devotion ka hmang ve thin a, Pathian fakin ka zai ve thin a. Ka dinhmun kha a inthlak miah lo. Nitina ka devotion neih te, match khelh dawnah khel dawn lo mai la, chawhmeh tawngtai a Pathian ka lo dawr ve thin te ka neih loh phah ngai lo a, mahse ka dinhmun a inthlak chuang lo. A harsa ka ti thin khawp mai. Mahsela hei hi ka zir chhuak ta a. Lalpa hian keimah zawk hi min lo thlak hmasa. Lalpa tana thil ropui tak tak ka tih aiin keimah zawk hi min lo duh hmasa. A tana ropui tak tak, thil ropui tak tak kan tih te ai hian Lalpa hian keimahni hi min lo duh zawk a. Tichuan Lalpa chu ka hnenah a awm a. Harsatna hmunah pawh chhelna leh dawhtheihna te min lo zirtir hmasa a. Chu harsatna hmun thim berah pawh chuan amah rin tlat dan, amah inngah loh theih lohna dan chu min lo zirtir hmasa. Pa chu fakin awm rawh se. First 11 ah khel dawn lo mai la, ka chawhngei thin te, Pathian ka fak thin, ka devotion hman thin te kha ka thlak phah ngai lo a, ka fianrial hun ka hman loh phah ngai lo a. Tichuan keimah chu thlak danglamin ka lo awm ve tual tual a, kha kan inkhelh dawn a ka teammate te duhsak thei lo. All the best ti thei lo thinlung kha min thlak sak a, ka thiante duhsak theihna te min pe a. Mut theih loh, chaw ei theih loh Pathian khawngaihna zarah ka nei ngai lo a, ka hlim loh phah hek ngai lo. Nimahsela ka dinhmun thlakin a la awm chuang lo. Season tawp hmain rilru nat takin ka lo hmangaih ve em em, min duhsaktute a ka lo ngaih, min duhsak bawk a management lam te chuan. A kum leh maiah te chuanin captain armband te pawh i hreng ve thei tawh dawn a nih hi min ti a. Khang zawng zawng karah khan rilru nat taka ka chhuahsan, season tawp hma ka chhuahsan kha a ngai ta si a. Khami season khan ka duh ang, season ka hmang chhunzawm lo va. Chuan Lalpan Mumbai City FC ah min hruai a, Chennai, Chennaiin FC a ka awm laia ka khelh loh. Amen. Zawng zawng pawh engmah a hriat loh a, min duhsak nghal em em a, match zawng zawng kha ka khel nghal deuh zel a ni. Nimahsela chumi chung pawh chuan ka season duh ang, ka duhthusam kha ka la hman hmang chuang lo a ni. Khami season kha rilru nat takin season tluanin Ka hun kha ka hmang a, goal khat leh assist vawi khat ami ka neih tak le ka hre chiang tawh lo. Season chhinchhiah tlak loh ber te zing ami ka season hman tawh a, ka la hman that loh ber tum aniang chu ka hmang a ni. Nimahsela chuti chung chung pawh chuan Lalpa ka la ti ve fan fan zel a. Kha ka harsatna khan Pathian min hlat tir lo va, Amah min hnaihtir zawk a. Season thar nikum season a nih chu a rawn nih meuh chuan kan season a tournament kan khelh hmasak ber Durand Cup ah Pathian zarah ka team te final kan thlenpui ve leh a. Chu mai chu ni loin goal i thun thei lo, i pet goal a ngai an tih khan goal thun tam ber lo man golden boot a thawng a nih chu mawle Lalpa chu fak i ram rawh se. Nikum ISL ah khelh loh vawi khat mah ka nei lo a. Kan team Mumbai City FC chak loh nei lovin ISL Shield kan la a, Lalpa hruaina ropui taka an chang leh ta. Chu mai chu ni lovin India rama footballer chawimawina ropui ber, sang ber AFF Player of the Year te hialah min an thlang a nih chu mawle. India ram mipui 1.4 ai pawn kan tam tawh a, 1.4 billion ai pawn kan tam tawh a. Chung zawng zawng zinga inkhel thiam ber lawm man min han hmuh tir hi mak ka ti ni. Hei ka taksa in hmu vek a, ka lian lo a, kan GKP President nen khan ka intiat deuh reng a, amah ai khi chuan ka sang deuhin ka hria a. Nakinah Keimah zawk hian tips te pawh ka la peng a, goal thun dan kha chu heti ve mai hi ka ni. Mihring lamah engmah inchhuan tur ka nei si lo. A mak hi ka ti thin. Ka bul tanna te ka ngaihtuah ka thlir let a, chhungkua harsa tak atangin ka rawn chei lian a. Kan veng mual khi a heh lo kal tawh te chuan in hria ang em ka hre lo a, in hre tho ang a. Basketball ground a hman thei a, volleyball ground a hman thei a, motor kawngpui, motor kawng a ni bawk a. Motor a rawn tlan tawh chuan kan chawl tawp a, inkhelh kha inkhelh chhunzawm thei tawh lo va. A lehlam cement a halfway line chin zawng kha cement a nia, lehlam grass leh Hnim a nia, chutah pawh hetiang hian a la awm lo zui leh nghal a, hetiang a awm deuh kual deuh nuai a khatiang atanga sei lian inkhel chho khatiang ang atanga bul tan kha Lalpa ngati nge mawni le, hetiang dinhmun hi ka lo thlen ve le ka ti. Kei chuan engmah chhuan tur ka nei lo, Lalpa a ni. Vawiin Lalpa ropui ber rawh se. Khami kum khan. India rama football arena chawimawina a dawn theih zawng zawng chu ti mai ang, ka dawng deuh vek a. Psalm ziaktu chuan, I van i kut chhuak thla leh arsi ka ngaihtuah chang hian mihring hi enge maw ni ei hriat reng thin ni? Mihring fapa pawh hi enge maw ni ei kan thin ni ka lo ti thin a ti a. Chutiang chiah chuan kei pawh hianin Lalpa i tana ka tih ve tlem teh lul nena hetiang dinhmun min han thlen tir hi a mak ka ti a ni. Mihring lam ka ina keimah aia let dawn dawn a lian te ka khelhpui a ngaihchang a awm. Taksa lamah pawh keimah aia chak leh hrawl deuh deuh an tam. Nimahsela chuti chung chung pawh i thatna min hmuh tir hi Lalpa ka van phu lo em ka ti a. Lalpa min hruai dan hi a ropui tak zet a ni. Nimahsela, vawinia ka sawi duh ber chu hei hi ni. Ka thalai puite, ka chah duh leh kan share duh chu Nun hi a tluan pur pur a, malsawmna leh duhsakna te kan dawn lai hi chuan Lalpa fak hi awl a ni tawh. Ruai nena amah han fak a han chawimawi te hi thil harsa a ni miah lo. Mahse hring nuna chona leh harsatna kan han tawh tak tak hi chuan Lalpa fak hi harsa a ni tawh. Mahse maw vawiin ka sawi duh chu I harsatna hmunah pawh, i ṭahna hmunah pawh Lalpa lo fak ve rawh. I devotion kha lo theihnghilh suh. I chawhmei ṭawngṭai ṭhin kha lo ṭhulh phah suh. I natna hmunah, an duh lohna hmunah, an duhsak lohna hmunah che pawh Lalpa chu lo fak ve teh. Kan lungngaih, kan hlim lai, kan hlim laia kan Pathian kan fak na ri ai hianin kan ṭahna hmuna kan fak na ri hian Pathian beng a thleng ri ring zawk. I harsatna hmunah, i ṭahna hmunah, i beidawnna hmunah, kha dinhmunah khan lawm rawh ka ti reng reng lo, nimahsela Lalpa ah, Lalpa ah lawm rawh. Tichuan thlamuanna rilru reng rengin a hriat chen loh khan in thinlung leh ngaihtuahna chu Krista i chuan a vensak ang che u. Vawiin hian i dinhmun, kan dinhmun min thlaksak hmasa lovin nangmah keimah zawk a thlak hmasa cheng a, min thlak hmasa ang a. I nunah Pathian rinawmzia hi la hmu ve ngei ang tih hi ka tiam duh che a ni. Vawiinah hian Pathian tan kan lo inserh hrang a, nimahsela kan tawngtaina te chhanin a la awm si lo tawh. A se lo beidawng suh. I harsatna hmunah pawh mah chu lo fak la, amah chawimawi chu lo hrulh lo la, khawvel history pawh thlak bawi bawi khawp thei a Pathian ropui leh thil ti thei kan nei a ni tih hi ka thalaipui te hian lo hre thar leh teh u. Isaiah bung 40 chang 24 tanga 31 ah khan Chau te hnenah chuan thil tih theihna a pe thin a, chakna reng nei lo te chu ti chak thin. Tleirawl te meuh pawn chauin an hang a, tlangval te pawh an tlu der ang. Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna chu an siam tha reng a, mupui te angin thlaiin an thlawk chho vang a, hah lovin an tlan ang, chau lovin kein an kal ang a ti a ni. Nghak rei lo inti tawh a ni maithei. Beidawng suh. Lalpan i dinhmun thlak hmasak ni loin nangmah thlak hmasa che a. Tichuan i nunah a rinawmzia chu i la hmu em em dawn a ni. Bible a mi ropui tak tak te kan en chuan Lalpa nghak chhuaktute, an dinhmun harsatna leh hrehawmna hmuna Lalpa nghak fan fantute an ni tih Vawinia hianin lo hre thar leh la, Lalpa tan i danglam ngamna hmunah i tan Lalpa danglam zia i hmu zel ang a, Lalpa hriatpui tlakin lo nung la, Lalpan i mamawh hunah hre zel ang che. Heti hian kan tawp ang e. Ka tan Lalpa a tha i, aw ka tan a tha i, ka kawng te tluangin lang lo mah se, Hei hi ka hre reng min enkawl thin. Min hmangaihtu ni, kei ka tan Lalpa a tha ni. Lalpan kan thusawi te kan za tan malsawm theuh rawh se. Awle, khati zawng kha tun tum kan video atana kan rawn tihchhuah theih chu ni leh ta mai sela, a thlirtu zawng zawng ten hlawkpuina leh hartharna in lo chan ve ngei theih nan duhsakna kan hlan mawlh mawlh che u a ni e, mangtha vek ule.